thir tu te chi bai le vek ulai ole tun rum chu in request sang in kum sang hila som pasaria film man ti chu the 12th man ti chu karon recap do na ni he film hi do pui pan hina hun la ya atak taka thil thleng be chana an siam mania a mu nom hle in do pui pan hina hun la ya ni ya German sipai te chuan maron son zelin Norway nok toa Norway sipai te chuan England pui na in rol ralin German sipai te chu han bei thin ani Norway sipai som pan hi te chu England atangin German sipai te bei tur chuan an chuak le a và đuôi thao takin kok tu tongin aron thlen tu chu German sipai in an lo hre chuak tlat mai an long chu ron panin an ron ka pa tlan chiat ngai na tak si lawa chuan an longa an bom ne yang ang chu an ti puak tangot mai ni ti chuan longa tanga zuang thla te chu German sipai te chuan an man tap hiera và nei thlau takin jan le per chu an tlan chuak thei lau rang takin an birua an thian te an ron man lai le a then an kap hum lai chu an mobok chu ti an biruk lai chuan per po chu an ron man ve tatlat maya jan chuan an mission chu a hlo cham ti a hre chiang ta kher mai le German sipai pakhat chuan longke them sira briefcase chu charin Colonel Walter Wender chu haron pea chu pa chu lai muna an ho tu ber ani sigar chuan zinga pakhat chu briefcase a chuan enge om ti hazo thuya ani chuan a hriat lo thuin lo chang thung chu tia zona in zo lai chuan jen tlan chhi chu Colonel chuan a hmu lau maya a sipai te chu zui tur chuan a tir ta jen chu chak taka tlanin German sipai te chuan an kap zuya và nuôi thao takin ake an kap fu hlau mai mà sẽ eng tin emo German sipai te chu bumin atlan chuak thei thung German sipai te chuan ron zong zerin tlan chu haina hom talo jen chuan tuipui vot lutuk tak mai chu a hleu kai ta to mai ani sipai te chuan chu tui vot lutuka chuan adam chu a ring lovin an zui zel talo bok nakina chuan jen chu vot ti tak le a khabe a vur kai luom chuin a ron chuka và nei thlau takin tual chu mi te an lom lau mai an ni chuan an nun na po lut zo lovin German ho laka an thuk ru ani jen chuan atak sati lum chu hadu berti soin German ho nena hrilo tur chuan angen boka nakina chuan in nei tu te fapa chu ron lutin jen chu ha phuna sangai mai ma sen nei tu chuan an fapa nei thu halo soi thuya jen chuan trom soya lam pan na kong a zor bok chu ti la chuan sigar chuan jen a thian te han man ho chu trom soya lam chu ti hlum tur chuan alo pan pui ve meka chu ta German sipai ho tu lu pakhat card stage chu ron thlengin an briefcase man chunga thuziak kha let link turin a ron tia an lekha poimo chu en danin a chiar ngau ngawa khonge som pani na chu a om ti a ron zo ta chat mai le chu jen chu ani chu ta Cornell thena chuan chulai hun chu zong wat tur lai in tin dapa medical lam thiam na nei tum bik tur chuan thuwa pe khal bok chu ti lai vek chuan jen chuan tual chu mi te pui na in trom soya chu haron thleng ve thei rama tui pui kama me che pakhat chuan a keliam chu hain kol sak lau mai nam doina kalpui tur chuan lo ron bok jen chuan map chuan tirin a kal le zela tur te hanen duna German ho chuan an zon ve reng awang chuan anun chu haral te kher mai a thian ten man tak te pan hi chu German sipai nan dop na lama an ti hluma a thilo po an thi pheng phung mai ani German sipai ho tu pa chuan chulai tuipui vot lutuk tak mai a chuan jen chu adam chu theile theilo en chinan ama le ama chu minute som ni tuya awain chi te hi la jen chuan karanes chu aron thleng ve le thei hlawa chung ko pakhat om na in thleng le in chutami te chuan misual wak waya ngain silai na lo tina ma se chanjin han sele ta ka chuan an lo pui thuai mai chuta chuan Gudrun nurse chuan atm chu halo en kol sak le boka dam chiang war lo ma se atum ram thleng tura kalpui thei no tur chuan atum sakani
chú mình hùa chuan trồng soya làm pan lẻ tụ mà sẽ gudrun chú zo tin gudrun chuan dẹp này hao lawin anh kim mà ril ta vek mai an thuruk anh kim an riat to wangin an zon reng thu te German sipai te mun tinan om thu te le an thian te po athen an soi sak tum thu te rilin an thian pa pakhat Eric Ero aladam thu te le abak zong chu an ti hlum vek tur thu te ha ril vek bok chu ta jen chuan atum chu hat khak ve ta a thian te chu apui thei to don chuang si lawa atam ti thei om chun chu mun him lam pan chu ani tamai Sweden chu tuol doi ram mani wangin panafu ber don ni reta chumi zana chuan jen a thian te ladam chun chun chu than ko tlanga din tlar tirin an kap hlum ta phira Walter chuan an hotu pa chu jen thi thu pom mai tur chuan alo thlem ve ngar ngara ma se ruang ala mulo chuan a pom thei tlat lo an hotu sang lam matang chuan report on thelu tur chuan an ron ti ve sek bok nen aril rupo aha ang reng viau atuga chuan jen chu tual chung sanghaman tu pakhat eidema ina aron kala eidem chuan puin akal tumna lam mapan puita konglaka e tur te baka thom hnolum te pe in vur tleng na man ruwa pe bok lingsedet lampan chuan German sipai pumpel zel chunga kala tumani Edem chuan German sipai ho tulu card states taka fimpur tur chuan at sa bok ani chuan jen chu hathi aring lova ha zong reng mai ani ome chubaka he palaka hian tuma an latlan chuang ngai tlat lo ani jen ang rol rala cha chi phei chu he pa hian a chu du arin om lo ani jen chuan Sweden a thleng ani ngat chuan card tan chuan tlom na za thak tak ani nge yang chuti lai chuan jen thom an hriat tak lo wang chuan card chuan a thi to ngain anau te pakhat chu a thi thu report petur chuan a han tia chu le kha chu Berlin lama arang thiang marathon turin atibok Walter chuan chutia ti wang chuan aron fak luama card ero adang lam ei lo chuti lai chuan jen chuan lingselet lam pan tur chuan vaw kamaron chuang kai ve meka sahaman tu te chuan thuam hno le tur pe in tuya po han pokaya chuta tanga akal chuan ni ni thum vela Sweden po a thleng thei mayang ti an thrilani ani sari na chuan jen chuan arin lo deuin German sipai mun napal tlang lau maya chuta chuan German sipai ho tu card nge po chu lo omin alat luzuya alukum te chu char sakin card chuan akal tir ve mai bok vanei thla takin a hrelo hlau mai tlang alon le nu chuan melma thona chuan aron muta avan duina thlen bel turin chu thona chuan aron kap zui le ngal ve nen lau thong tak chuan atlan che zuya vur chu ron tolin vur tol atang chuan dam chuak le ma se atak sa chu na lo lai om hlek lovin chu vur tol chuan anuai ani card hena chuan jen la dam ni alang chu ron soin card chuan asipai report petura atir pa hena chuan athon manem ti aron zot thuya chupa chuan report chu halo than man lau mai engma soilo chuan card po akal vele bok jen chu liam pui tur chuan a bok wak trok a American rama tum ve ani German sipai pani te chuan atlu na churon thlengin alo in sa seng man lau amu mangle atak ramain chopol nuai to maya ama le ama chu wein foi sau thung German sipai pani chuan a thom na chia chu aron mu chuaka alukum chu kartan hen an thlen chuan card chuan a check alukum chu kartan hen aron thlenin card chuan a mu chuan a check tlak mai ama lo khan an mi zon chu alukum char sakin a pemia walom le jen chu chaw takin Maria's farm lampani ron kala chu ti lai chuan German sipai te chuan Maria's chu zona halo zot me kani Maria's chuan jen chaw takaron kal chu huma se German ho chu hengma ashil lo an kal kian vele Maria's le gudrun chuan jen chu bui puina ron tlam thuya jen chu in chunga lu vele e tura muang ang chu bar hal molin chuata atlu thor mai Grunwald Farm chuan jen chu hathian tenen an manatanga nisom pathumna chuan ron har chuakin amit chu han lo tuama abula chuan gudrun chu halom bok
jen chuan amit tum na chu phel molin gudrun chuan amuthil laya atong vai na sat zia te halo sil ve boka German sipai te chu Grunwald farm lama chu na rong kal leya ma se vanei thla takin ram chu zinga jen chu han thukru thei hlau mai Marius le athian te chuan jen chu mun him lama an nuk sona longa dain mun danga an son le ta ni chuta chuan Marius chuan jen chun hu chein an kal san le ria chuta om lai chuan jen chuan mang tha om pui nein German ho chuan an ron man ta emo ati deuh reng mai ani a chang le local thein a han lam le ang lop boka van duai thla takin ataksa naru tuk chuan ati hre om khop mai ati top na ni be sein a ke jong pui te chu hatan tangot mai ani a hre om tor ni som ni paruk na chuan Marius le athian te chuan chanchin ron hrilin an mani pui tu an mu thei do na wangin chulai huna tang chuan an chu pui le to do na ni jen po chu phur ngai mai Marius le athian te chuan a tur vu ram tolai lir an bot saya jen po in satui hang te hopin at rilru po a in pe le ta Marius chuan mandalen atanga lo kalin aron pui tur thu chu jen chu hasila chu ta tang chuan ram rian kan to do na ni ti chuan jen chu kal thei te hek lo le vur kara tlang sang le khorok tak pal tlang chuan an nu zela atopa chuan mandalen mi tene narin huna tur chuan thleng ta ma se an min mu tum chu halo om der si lo ava van duai thak tak em an mani po an let le ngal wat angai ve tho sia wang chuan ti ngai na dang om to hek lo le jen chu lungpui nuya chuan an thuru tangot mai ni Marius chuan akal san lo thei si lo zana lo ni chuan avot ta le maya jen chu ha khur che zo ta thi lo ram tum chuan ain ti pachang ram ani ber mai ni khat chu mandalen papakhat chuan jen an zon mu lo thuaron soi tamai kalna tura an soi ni lo zoka an lo kal chu ni in Marius chu man mo takin jen an thuru na lungpui lama chuan athian te len han ron kal le thuya vanei thla takin jen chu halo la dam hlau an valom te rengem jen chu en kol thuin a om na chu chin chian an sin sak bok ani som thum paruk na chuan ni som zet lungpui hnuaya hatom hnuin mandalen mi te chuan an ron ho chuak ta migo chuan jen chu ron ti harin suidena han hroi tur thu a hrila jen po alom ve khop mai kong laka vur thipui na nuai chiam awangin an duan an kal le theilowa let le in jen chu mun hima a han da le taloka jen chu ana in sum theina hlowin ama buai pui tu ta chu thin rin takin zo na asim sak ve ta ni e hre oma tur nem zo zai ve ta e mani migo chu an ram ria German sipai an mu thu chu hridin thilom zia chu a soita puka om lai chuan aslak force vol chu ake liam en kol tur chu na ron kala ake en kol sak lai chuan jen chuan an che chul dan le an thil ti dan zong chu alo hril ve mial boka tual chung mi te chuan jen chu arukin ai tur an ron perenga amma om na ai chuan aziom ta e vur te po an tuiral zo ta boka sweden a pan thei don ta ma seng tin nge an hnu thlen theyang tia chuan an bui le ta thlat ai jen tlan chu ngak le lutuk chu ha phur ngai mai ani som nga pakuana halo ni ta a migo chuan jen chu la chuakin tolaya chu na phur beta ti chuan aslak le migo chuan ruam han na thar na in vuram bong chakber mai chu manin jen tolai chuan hu tir ta ni ani somru pathum na chuan card chuan jen tomru na chu ron man chuakin Marius le gudrun chu haron phok tatlat mai le nasat aga soi sain an do pa ma seng ma so to silo chu ti lai chuan jen chu vuram bong chuan hnukin ram rian ka tre to ma se phur na hroi chu pe palin ramrikan man lo chuan a ding ta ramria German sipai duty te chuan ron muina ron pana jen chuan silai mu pakhat chau nei to in ti rum mai atum man to ani vanei thlak takin vuram bong chu ron let le in a hrui chu man mo taka atolaya phur betin jen chuan a silai chu ha met puaka chu vele bong chu tlan thutin German sipai te ka man lo chuan alim ta puat maya
topa ramri chu a kan thei ta ani chu thu chu ramri duty chuan card chu ron hrilin alom melo kheramai thathumaral hnu chuan jen chuan major commander hena chuan secret file chu atlana Norway azalen ma chu sipai te training ha pe thin ta ani ti chuan movie chu alo top ta thlir tu te iram le nam tan inun na ai lu pek turi nei lo inun na e mi pek thelo poin ram le nam dan te lo ngai poi mo le zual ta che ilo en ve wangin kalom em